Hlauhna, Ziaktu Ngaihzuali Sailo. Khawngaih takin zanin tlai chu bathlar lamah hian inchawi chhuak ila, chaw ei ang u, ka tih chuan ka thiante chuan, Pawna chaw ei chu i chak ta deuh tlat em ni? tih pah chuan min nuih suk duh chauh a. Ka thusawi chu an benkhawng teh chiam lo ania nge? A ti chiang turin kan inchhungah bawk kan dawhkan zim te ah chuan chaw ei kan siam leh ta nge nge a. Kan thian pakhat kan thawhpui ni bawk chuan chu inchhunga chengte zat chiah chiah chair pathum kan kawl ve chu a rawn la chhuak nghal bawk a. He kan awmna ratu ah hian higher lecturer ni turin kan kal khawm a ni a. Ka chenpui te hi Lalmuanpuia, Darlawn khua leh Lalhruaitluangi, Aizawl Chanmaria chengte an ni. Kei hi Lalhmingmawi niin Aizawl Republic vengah tunah hian ka nu leh ka naute mipa pahnih an khawsa ve naw naw bawk. School chawlhah bak haw rem ve tak tak thin lo avang te pawh aniang. Phone ah kan inbe zing thei hlawm malh malh thin ania. Zanriah te kan eikham hnu chuan eng emaw chen kan titi hnuah TV en tur pawh nei lo ta na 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 chu mahni pindan theuhah kan phone khalin kan inluhsan ta diak a. Ka pindana ka dawhkan hun chu thlir vang vang pah chuan, Pa, happy birthday ka ti sap a. Zanin zet chu ka pa ka ngai veng veng mai. Ka pa damlai ta tawh, ka tete tanga hnathawk nasa ka ni a. Primary school ka kal laia ka nu chawhmeh zuar pui tur hian kan veng atangin zing dar thumah chuan ka chhuak var var tawh zel a. Hlauh lek lek chang pawh ka nei thin reng bawk. Hetianga kan chhuah hi chuan ka pa leh ka naute pahnih chu pawn lamah ta laiin kan kalh hnan mai zel a. Bazar a chawhmeh te kan va lak zawhah kan veng chhungah kan zuar zung zung a, hmanhmawh taka haw dawr dawrin in kan thlen chuan ka pa in chaw lo chhum diam tawh thin. Tichuan chaw te kan ei a, kan te ber Puipuia leh ka nu chuan in lo nghakin kei leh ka nau Rinrina nen school kal turin kan chhuak a, Kan chhuah hnuah ka pa pawh hnathawk turin a chhuak ve leh nghal thin. Chu chu kan nitin hun hman dan a ni. Kum 12 mi ka nih lai hian kum tawpah bazar foreign lena mi dawrah ka inhlawh a. Khatih lai khan thla khatah cheng zariat chauh kan hlawh thin nghe nghe. Kum hlui thlah zan a ni a, dawr kan khar har tur thu. Min hrilh lawk chu ka pa ka hrilh avangin khua thim fel ta maw tihah chuan ka pa chu ka thawhna dawrah min hruai turin a rawn lang der tawh a. Min nghah vang vang hnu chuan dawr pawh kan khar fel ta a. Bazar chu tawtin second hand zuar au pui loh loh pawn thahnem teh e. Ka pa hnungah zel a kawr hnung tlang vuana ka kal bek bek lai chuan ka pa chu peng deuh a, Bawihte, hei hian a chhin teh tih pahin kawr lum fual hi a rawn khai chhuak a. Hak sawk sawk pahin, Pa, engzat man nge ka ti vat a, Cheng zah nih kha i inhmeh lutuk i duh em? Ka lei ang che aw tiin min lo chhang vat a. Ka pa in nalh min ti vanga kha kawr lum fual kha la ta nge ka ni a, keiman ka duh hrim hrim vang. Keipawn ka hre lo. Tichuan, hlim takin ka kawr thar neih polythene a khai phe lawp lawp chungin kan haw ta kha a ni a. Eng ang pa nge maw nih le? Mahni fate hak tawk pawh hre lo. Pa, kawr i lei thiam lo si. Kum 12 ka nih laia i kawr lum min lei sak kha. I fanu kum 25 ka nih hnu pawn ka la ha ka la ha nia aw, ti rilru chungin ka mittui parul khap per sak pah chuan keimahin ka nui a. Ka ngai a ni, ka ngai lutuk. Engvang nge khatianga min kalsan mai theih kha ka hrethiam thei lo a ni. Chumi ka ngaihtuah rual chuan thinrimna in min rawn tuam chawp chilh a, ka inseh ruh teuh mai. Ka pa kha miten eng angin ngen hmuh ka hre lo a, mahse ka nu leh ka naute keimah tan ngei pawh engtik lai pawha tha famkim a ni. Khatih lai, in chungchang buaina a rawn inṭan lai khan thisen hmangin a tawp dawn a ni tih hria se, a tu ve ve mah khan an chhunzawm awm der mai si lo aw. Hei hi a bul ṭanna chu ni. Ka pa pa, ka pu hian Mualpuia in hmun ṭha tak neiin in leh lo ṭha tak mai a din a, kan pian ve hma pawha engkim tihkhawmna an hman ber a ni. Ka pi leh ka pun boral hnu chuan ka pa te unau zinga naupang ber ka ni Ruati chuan a chang ta a. Hei hi ka pu thu rochhia nih dan tur pawh ni reng a, mahse a luahlum zawh tawk lo avang leh thenawm khawveng te sawi sep a kai tak avang te, yma leh Local Council hruaitute beng thleng chin. Thil pawi a awm tak avang te in in chu ka ni chuan chhuahsan in a u chiah ka ni tho te chuan an fin ta a. In luah lum loh na nana chu a lo rawp chak a, chu mai bakah vengtu mumal awm lo ta chu veng chhung thalai thenkhat ten thil sual tihna hmun berah an neih ve leh tak zel avangin khawtlang hruaitute chuan tlawh pawh theih loin a kalkawng chu an ping ta hmiah a. Hetianga inding lai leh inpui bera hman thin rauhsan ang hial a awm ta chu ka pa u ber ni bawk chuan tuar thiam loin kan inluah lai chhuahsan a, inpui chu chei that a, luahlum a rilruk ta a. Chumi a rem lo ruat ve te a unaute bula a han sawi chuan a farnu te chuan an thlawpin tha pawn ti lutuk. Mahse, Ka nitei pasal, Pahmuaka chuan a rem ti ve i khaw lo mai. Nang hi awm dawn a nih chuan keini kan luh theih loh chhan tur ka hre bik lo. In luah man chawi loa nuamsa taka awm te chu tunge duh lo bik anga? a ti vei hmarh hmarh a. A an hla te chu ka ni in neitu dik tak an chenpui avanga chu in pawh chu an kut a nih zia te a ni tel nawk bawk. Ka pa chuan a nau pasal mah ni se, a aia u daih a nih vang hrim hrim pawha ngawih chuhin muang changin hma kan la dawn nia tih rilru pu chuan a ngawi zawk a tang ta rih a. Tin, pa Hmuaka hi chhungkaw keh chhia ti ila a mawi lo em em bik lo ang chu maw? Chutiang atanga rawn sei lian a nihna chu a lang a tih theih mai ang chu. Ka pa aia upa lo nihna ah nen ka pa chu tham lo zet zetin a tawngkhum a. Ka pa chu a hmusit ve leh chhawng a ni ber mai. Ka pa pawh a rilru na viau ang tih tun hnua ka ngaihtuah hian ka ring thiam bawk. Ka ni te lam atanga nawrna awm takah leh chhung leh khat ten awm ngei turan duh thu te ka pa hnena hrilh a nih leh fo takah chuan ka pa pawh chuan pa hmuaka te chhung hnenah sawi tawh lem loin inpui chu tihfel kan tan ta a. He thil hi ka ni ruati pawn hriatpuiin a remti thlap a ni tih ka nu in a hnuah min hrilh bawk. Khatih lai kha ka la hre ve reng mai. In kawtah ka naute nen kan infiam a, ka nu leh pa pawh hlim takin inchhungah neuh neuh khawihin an tawng leh lang lang thin a. Chutih lai chuan pa hmuaka thinrim tih hriat lutuk a rawn pen thauh thauh chunga a rawn kal chu ka hmu reng a. Min rawn kal pelh lai pawhin zu rim a nam hle tih hriat takin ka nau Rinrina phei chuan a hnar hmet bet chung chuan min rawn nuih var var a, engmah hrethiam ve hek lo le. Inchhungah chuan va lutin ka pa te nena an inbe ri pawh a pangai lo a ni tih kei naupang te pawhin ka hrethiam ve vek. Rei fen inhnial a, ka hriat leh hmasak ber chuan Ka tiril ah min ṭham nghal sawk thei. Ka nu chu a au tuar tuar a, chumi hnu lawkah pa Hmuaka chu a kawr hma thisen kai nil nial chung chuan hmanhmawh takin a rawn tlan chhuak ṭuau ṭuau a. Inchhunga ka tlan lut tur chu min su thal tawp nghe nghe. Ka tho nghal a, ina ka va lut chu ka nu chuan mittui tla pur chungin ka pa lo dawm a. Ka nun min hmuh ve leh va tlan la, a nu Kimpuii te kha va ko vat vat rawh Bawihi, au tuar tuar chung chuan a lo ti nghal a, ka naute la inhrethiam hek lo. An awmna ngaiah chuan an lo la nui awr awr a, anni pawh ngaihtuah chang tawh lo chuan nu Kimpuii te inah thaw hlawp hlawpin ka va tlan lut a, nu Kimpuii pasal Pazama lo awm chu a nu in lo kal vat te ti tih pahin ka tlan let leh nghal a. Engati nge mawi mawi a rawn tih lang lang chuan a pa tih bak ka sawi awm pawh ka hre tawh lo. Ka hnungah hmanhmawh takin a rawn kal a, min rawn leh pel nghe nghe a, kha bak kha chu chiang taka hriat pawh ka nei tawh lo. Kan buai nuai nuai vek a, ka ni ten tap chunga an ina min hruai lai te, ka pa che lo a ni tih hriat taka taxi an dah luh te, ka nu in ka pa ko mawlh mawlh te chu ka hriat pawlh nuai a ni ber hian ka hria. Ka pa chu thluakah thisen a tling a ni tih te chu ka thu hriat te ni leh bawk a, keimah kha ka kim lo nuai a ni ber e. Mi a ang maiin ka melh ngai ka melh a, ka tawng lo a, ei tur leh in tur engkim barh ngaiin ka awm hial a nih kha. Ka pa chu damdawiinah a han awm ren rawn a, mahse a na ve tawk a nia nge, min duat tura awm leh tawh ngai reng reng lo turin a kal ta a ni. Ka pan vui te, ka nu tap hawm hawm te, khatih lai khan mu leh mal reng ka nei lo. Ka pa nen khan kan inngai bik emaw tih mai tur kha a ni a, a awm lo kha ka tuar ber niin miten an sawi bawk. Pahmuaka chu police ten an man a, kum 12 chhung lung in tang turin a chungthun rel sak a ni. Khatiang buaina kan tawh tak hnu khan ka nu chuan tuna kan awmna Republic vengah hian min insawnpui a, ka nite tlawh pawh ngai lo a, ka nu laka an inthiam loh em avangin min rawn len chilh fo zawk thin. Harsa takin kan khawsa bek bek a, lehkha thiam thei tak ni thin. Kan hun tawnin a zir tak loh avanga pass tawk tawk zel ta chu keimah pawh chuan ban ka rilruk a, mahse ka patea ka nu nau pasal chuan min lainat em avangin ka zirna tur min tum sak zel a, ka naute zirna tur leh kan ei leh in. Kan mamawh pawh ka nu inthawk chhuakin leh mi fel tak tak te min khawngaihna leh hmangaihna zarah kan nghei ka hre lo. A hun lai khan tuar viau mai la, khua reina hnem an tih hi a dik ania nge, kei pawh chuan high school ka kal laiin hun awl ka neih leh term chawlh awm apiangah inhlawhin ka nu chu ka theih tawpin ka pui a, class ten first division ah ka pass tum phei kha chuan ka nu tap ru hial a nih kha. Open ah class 12 zir zawmin zing hma takah thoin hmun ka phiat chhuak vek a, chhuat ka nawt a, chaw chhuan mai thei a dahin class kal turin ka chhuak a, ina ka haw meuh chuan chaw in lo peih diam tawh thin. Chaw kan ei a, thleng ka sil a, ka insiam a, ka dawr thawhna ka pan leh nghal thin. Chu chu open kum hnih ka kal chhunga ka nitin hun hman dan a ni. Ka pass hnu pawha iknu lama zawm ka rilruk thu ka nuin ka ute bula lo sawi chuan an lo rem ti hauh lo a, open atang vekin a zir chhuak tur a ni lo tih chuan ngaihdan a ni. Ka patea ka nutei pasal bawk chuan college luhna tur ka hmuh phawt chuan senso a tum vek tur thu te min hrilh a, chuti na nana chu tiin college lian leh Hming tha tak tak pawh bel ngam lo chuan college pakhat chu thlangin engtin tin emaw ka lut ve thei ta a, khami ni tluka ka hah zia leh chauh zia kha chu sawi vek lo mai ang. Tichuan college kan kan kal a, semester exam chawlh apiangin dawrah ka la inhlawh chang chang a, Ka nu ka tih hau tak lutuk loh nan tiin mi pa hnah tur te ka zial sak a. Zan khatah cheng sawmruk hlawhin chu chu college ah ka inpai mai thin. Kan awmna veng local council te duhsakna vang liau liauin veng chhunga section pakhat chu bawlhhlawh paih man ka khawn leh ta bawk a, thla khatah cheng sangkhat leh tlem ka hlawh thin. Mite tan chuan a tam lo mai thei. Mahse, kan chhungkaw tana hlutzia min hriatthiam puitute hi chu tlem te tak tak meuh an ni ang, tlem te. College pawh tha takin ka zau a, MA erawh IGNU-ah bawk zawm lehin hetih chhung zawng hian ka inhlawh leh ngat ngat a. MA ka zawh hnu thla khat er awrah Helai ratuah hian thawk tura sawm ka ni ta ni. Sorkar hna ni lo tih ka hre reng chung pawhin ka hlim lutuk a, kan chhungkua, kan vai mai chuan kan hlim em em vek. Mahse kan hlim dan a famkim ta lo deuh ti ni mai. Dawr ka thawh laia ka hlawh let li dawn mai ka hlawh thei chu ka hlim a, a rukin ka hahdam veng veng mai a ni. Ka nu pawh tam takin ka chhawk ve theih phah ta reng bawk a. Kan hun tawn rapthlak tak te chhui kir chung zel leh thinrimna leh mittui te nena inseh ruh tan chungin ka muhil ve thei ta hram a. Naktuk hi class 12 exam zawh ni nih tawh vangin exam zawhah chuan ka haw ve vang vang tawh ang. Ni eng mawi tak a lo chhuak a, a tla leh a, ka thawmhnaw pawh thun fel vek tawhin ka thiante pawh chu ti tho. Keimah ang tho a chhungte kianga awm an thlahlel ve tawh a ni. Chu bakah helaia kan chawhmeh ang ngawr ngawr lo deuh ei te pawh chak awm ve tawh hrim hrim a. Ka nau Puipuia'n min lo hmuak leh ngei ngei ang tih ka rin ang ngei ngeiin sumo counter ah chuan ka nau chu lo ding leh vang tawh a. Min hmuh ve leh chuan a ban a lo vai zauh a, a nui hmel hmuh pawh a hahdam thlak sawng sawng thei. Rinrina hi chu a tlangval mah mah tawh a, ti ila, inti tlangval hma chi lo ni ve hrim hrim bawk nen, a tak ngalh a, a infiampui ve bawrh bawrh theih loh. Puipuia nen erawh inhau leh invin tuar tuar chungin kan inngai em em reng thung a. Ka airbag chu lo la vat a, counter bul maia bus stand ah chuan dingin bus lo kal hmasa berah chuan kan lawn kai nghal tharh bawk a. In thlen hma kawng tluan mai chuan Puipuia chu tawng a, kan titi a, kan nui a, kan inchum a. Midang mit mei venna chang reng reng kan hre lo. In kan thlen chuan ka nuin rawng a lo bawl a, a rim chu belhawi hnah bai a ni ngei ang. Kan ri teng tung a, kan hlimna chuan ka pa tel ve lo a ni tih pawh min theihnghilh tir hial a ni. Sawi tur kan han ngah tlang pek khawp a, Rinrina tawng tam lo tak pawh a u ka han rik barh barh tawh hi chuan a nui suk suk a, a rawn uang ve leh khurh thin. Ka nu bulah amah bawk hian ka u chu a awmin a ninawm a, a awm loin a ngaihawm a lo ti ve khauh a ni awm e. Zanriah kila kan titi mawlh mawlh lai chuan current chu rawn thim ringawt a, a va hau thei e aw ti nung nung chungin Puipuia chuan kan emergency light chu va la a, a rawn let leh lai mek chuan Rina chu tho in Keimahni chauh kan thim a nih hi, inchung te pawn eng vek tih pah chuan tukverh a dak chu kawngka ah va dak chhuak a, pawna kan electric lak luhna chu a va khawih zeuh a, current chu rawn eng ve leh nghal mai bawk a, ka nau chuan rawn luh pahin Tunge maw ni reuh ni, a lo inkuai thla leh ringawt tawh, hetia ti ziah tu hi a ninawm ta khawp mai a ti ta tun tun a, kei leiin engmah hre ve hek lo, a ho lutuk ka lo tih liam sak puat a. Chutia ka ti chu Rinrina chuan engmah i hre ve hleinem a lo ti hlur a, chaw pawh kan ei tui hlawm nek ta lo, kan kham ta dial a. Tlangval uang thuang thil tih nge phei chu kan hre lo, in chung lam kan zawh lahin tuma'n an tih thun sawi chuang bawk si lo a, tumah kan hmu ngai bawk si lo, a ninawm ve tan khawp mai tiin chawikhama kan thut khawm lai chuan ka nu in min hrilh mawlh mawlh a, kei lah thil ngaizam chi ka lo ni ve bawk nen ka lo la thu tak lem hran lo a. Zanah kan han mu a, mi nawlpui mutthilh hun a ni tawh ang tihah chuan kan ar in chu a ri leh nak nak thin. Ar ho lah an dawkdawlak chiam chiam a, a chhungah chuan an tlan kual vel tih rinhlelh rual a ni lo. Zan lama phone khawih rei thin ta ngang chu ka tho thar a, ar in pan chuan ka kal nghal a, ka thlen thlak chuan tumah mihring emaw ramsa emaw ka hmu lo. Rang takin ar in kan khuhna silpulin chu ka keu a, ramsa chetna hnu hma u zawng a ni lo tih hriat lutuk hian kan ar chu a nghawngah chem a zai a ni tih ka zuk hmu thiam ta a. Zanreh pawh sawi loin inah ka tlan let a, ka nu leh Rina ka kai tho nghal a, thil thleng an hria leh an mit ngei an hmuh chu an thin a rim ngang mai. Tunge hetianga min rawn chheih buai fo tu hi ni ta ang? Thenawm khawvengte hnena thil thleng kan han hrilh chuan anni pawn mak an tiin a ngaihna an hre lo hlawm khawp mai. A mak hle mai, tunge maw ni dawn ni tih bak chu anni pawn sawi thei an nei lo. Ni hnih thum vel dawn chu langsar em em si lo a, min tibuaitu chu a reh ta hmiah a. Pangai taka kan awm leh dawn mek laiin ka nu thlai thar tha tak tak a rek hmanga chawm kan kawt kai mai ami chu an thi leh ta pheuh pheuh mai a. A hnuah phei chuan lak tur tha mumal pawh awm loin an thi zo ta vek mai. Ka nu pawh hrilh a hai a, a rilru na bawk. Police hnena report atan em chuan a tlawm ngai ve bawk si. Lang miah si lo a kan chhungkua min tih buai nuam ti tak hi chu an awm a ni. Mahse chu chu tunge ni ta ang? Rinthiam a harsa khawp mai. Chawlh ka hman chhung thla khat pawh tling lo ah chuan ka thawhna hmun a let a hun dawn ta reng mai a, ka hup phawrh a ni, ka zep lo. Ka nu leh ka naute ka ngaihtuah chu thu hran ni se, ka ngai leh dawn lutuk a ni tih ka hre chiang nasa mai si a. Mahse ka nu in, I naute chu mipa an nia, an tlangval ve tawh, ngaihtuah ka ngai lo a tih ve takah chuan ka tan pawh thawk khat chu veng e. Ka hnathawhna ah ka let leh tawh a, ka nau Puipuia'n Vodafone ah hna hmuh thu ka hriat phei chuan hlim tak ka ni. Rinrina erawh a ngaihtuah awm loh ka tih tawh kha. Ka nu pawh ka ngaihtuah dan a nep phah chuang hauh lo nain nuamsa taka a khawsak ve theih zel ka beisei. Nu tha tak a ni tih lantir nan erawh a fanu leh fapa ten ruih theih thil kan khawih eih loh hi sawi atan chuan a tawk viau a ni. Kan in leh chheh velah eng emaw han sawi leh zauh tur thil thleng a awm ve thin bawk mah se, thil pawi lutuk tia han sawi tur em a awm tak loh ah chuan ka nute pawn ngai an nei lek lek tawh a. Rukru awm herh deuh emaw, khawi emaw laia tha lai awm tha duh lo deuh emaw thil tih velah an ngai mai mai tawh a ni. Ka nui min rawn call tih ka phone a hming ka hmuh ve leh chuan rang takin ka chhang nghal a. Awi bawihte vawiin chu ka mang ang lutuk a, i nauten chhuak ve ve a, kei ka inbual bathroom a kawm chu tunge maw ni dawn ni? Pawn lamah a inkalh ta tlat a, ka phone ka keng lut bawk si lo. Darkar thum zen zawn ka tan hnuah Rina rawn haw a, a rawn hawng chauh alawm. Kan awmna hi sawn daih mai ka duh a ni. Nuna ral muang lo, thil lian tham em em sawi tur a awm si lo a, thil ho te te anga langah kan buai reng mai a, ka kham em mai a rawn ti bawrh bawrh a. Sawi tur ka haihchham kher mai. Nakin a rel thatah tia kan inbiakna kan tih tawp hnu chuan tunge hetiang titu hi niang ka ngaihtuah vang vang a ka hre mai si lo. Chutih lai tak chuan ka chenpui hruai chuan Mawi mawi naktukah i kawr kha ka ha dawn nia ka room a alu chiah rawn dah lang chuan a rawn ti a. Eng ber hi tia ka thawmhnaw khaina ka han hawng chu ka pa thawmhnaw min leisak hanger a ka khai chu a rawn lang hmasa ber a. Aw a theih loh. Ka thil ngaihtuah chu ka va duh lo ve. Ni lo, pa hmuak a, mahse ani kha chu jail ah awm a ni lawm ni? Patling than kin zet tawhin khatiang kha chu a ti thei lo ang. A va awiawm loh ve. Hruaii, i duh chu lo la chhuak lawk mai rawh aw tiin ka room chu ka chhuahsan a, pawnah ka chhuak ta nghal a. Ka nu chu ka va phone vat a, Insawn ila, kan awmna tur lo ngaihven ru. Tiin ka va hrilh leh hnuhnawh a, a chhan chu tunge buaina min siam sak tu nia ka rinhlelh hi ka hrilh a nih chuan a nunhlui te avanga ka nu chak loh taka a awm phah ka hlau miau si a. Hmun tinah veng tinah in kan zawng a, kei pawhin ka awm hmun atangin Aizawl lama ka thiante min ngaihven sak turin ka hrilh cham chi bawk a, a tawp a tawpah chuan tuikhuah tlangah kan lenna tur tawk vel chu kan hmu ve leh ta a, ka nuin a ar vulh te ti ral vek a. Ka nauten an thiante puihna dilin hmanhmawh taka insawn tura kan tih miau avang chuan an insawn ta chuk chuk a, tunah chuan buaina kan tawng tawh bik hauh lo ang. Thlamuang takin ka nu pawh awm ang a, kei ngei pawh ka bang bik lo tawp ang. Mahse, Aizawl ka haw hmasak berah tan in ka pan a ngai a ni. Kan inluah thara thla sarih vel zet kan awm hnuah zankhat chu tukverh darthlalang rawn vawm tun awm leh ta tlat mai. A ti keh nel nual leh nghal a ni awm e. Tunge maw hetianga naupang chhia taka buaina siam ziah hi? Naupang exam question tur ka chhut zawh vek hnu chuan Aizawl a haw ka dil ta ringawt a, ka nute pawh ka hrilh lawk lem lo. Tichuan rilru hmanhmawh tak, hmanhmawh thei bawk si loa kan insawh thlak dawt dawt hnu chuan Aizawl pawh ka thleng leh ta. Kan inpawh tlawh hmasa ta lo chuan Central Jail lamah chuan ka kal nghal a. Pu Hmuaka he jail ah hian a la awm ngei em tih chiah ni ka hriat duh. A hmun ka thleng a, chhanna pawh ka hre ta reng a. Pu Hmuaka chu a la chhuak lo deuh, mahse thla khat pawh a tang tawh dawn lo. Rilru buai ta nak mai, anih chuan tunge ni tang le? Hmelma kan nei awm ka hre bawk si lo. He thil titu ka zawn chhuah ngei ngei a ngai. Ina ka lut hlawl chu ka nu chuan hamhaih hmel leh phawk zetin min lo en a. Ka naute erawh an awm lo avangin an rawn haw a min hmuh chuan mak an ti letling zawk. Tun tum chu thil nih dan tlang takin ka sawi ang. Ka thil rinhlelh leh ka thil tih te ka sawi lai chuan an lo ngawi kar a. Eng rilru nge an nei ang ka hrethiam hlawm chiah lo. Ka ngawih vang vang takah chuan ka nu chuan Hmuaka chu a ni lo tihna ni mai a, thalai hawk lak thil tih te pawh ni ta ve ang. Engmah nih loh chu a rawn ti ve bawk tak na, a rilruah eng emaw awm a ni tih ka hai lo. Ka thil sawi vang nge phei chu ka hre chiah bik lo a, chu zan chu kan ngui tlat a hriatna ka nei a, nuam ka ti lo. Rei vak lo ah kan khumah theuh kan awm ta far a, a tukah chuan ka nuin let tura min ti tlat chu ka thin a rim hle a, mahse rinawm taka awm a, ka hnathawhna apianga dik tak leh fel taka thawh ka ngaihzia te, ngaihtuah awm a nih loh zia te min hrilh mawlh mawlh takah chuan ka rilru hmin leh ta nge nge a. Ka ngaihbel nge ni? Ka nu mit chu a bui deuh tlat a hriatna ka nei bawk. Ni e, nizan khan a hmangaih, a pasal nunna laksaktu Hmuaka hming kha sawi chhuah ni miau a. Chawhnu lam kal sumo ah chuan ka let leh ta nge nge a, ka chenpui te pawn kan buaina chu a thuphunga ka hrilh bak eng teh vak an hre lo nain engkimah min hrethiam a, keimah tak pawh ka inthlahrung lek lek fo mai. Vei nei run chunga awm chu ka hlimna chuan a tak ram a thleng thei meuh lo a ni ber. Hun a kal bek bek e, keimah tak pawh ka pa ngai chho ve zel a, ka nu nena kan inbiak lahin harsatna an nei leh neih loh ka zawt a, an nei loh thu hlira min chhan thin takah chuan ka ngaih a tha ve em em ringawt a. Chu bakah chuan ka nunphung danglam hi ka zirlai ten an hriatthiam ka duh ngai lo avangin ka class ah chuan hahdam takin. Zirlai karah fiamthu emaw ka zep tel zauh thin. Ina ka chenpui te lah ka thawhpui te an nih bawk avangin kawng lehlamah engkim mai chu a awlsam phian a, inchhunga nula pahnih awm ta chu a lehlam zawngin a nuam ve riau bawk. Ka chenpui ka thawhpui nu ni bawk Hruaii chu ka nau ang mai a ni a, unau pianpui hmeichhia ka neih loh avang te pawh ni mahna le. Thian tha te kan in an rawn chuang kai tan a, ruih theih thil an tih lai tak kha chuan chhang chhe viau thin mai la, an rui kha a tha e ka tihna ni hauh loin Ratu-a Gospel Camping an rawn siam a, an lut kha an rawn tha chhuak ta riau si a, rui lo hai lo a han inkawm takah chuan a dan a dang ta deuh a ni ang. A ruk tak chuan a khawhar thlak lekling phian a. Zan dar sawm leh chanve velah an haw dial a, keini pawh mu tura kan intin tuah mek lai chuan ka phone a rawn ri a, ka nu mangang aw ni tih ka hai lo chiang kher mai. Bawihte, Rinrena damdawiinah kan kalpui a harh thei lo a rawn ti a, thil awmzia ka zawt a, ka nu chuan an mu tawh hnuah tu emaw kan inbul vel a, Tal an awm tlat a hriat avanga Rinrina tho chuan tu emaw kan room tukverh darthlalang kar hawn tumtu a va hmuh thu leh a va nan chin avanga chu mihring chuan a hmanraw ken tuboh hmanga a bag a hem thu chu sehchilh leh inhni thlawp thlawp chung chuan min rawn hrilh a, ka hamhaih vek. Chu chu tunge? Ka zawh pawhin ka nu chuan engmah min hrilh thei si lo. Ka nau chu a harh vat a ngai ni. Ka nu khan thisen a hlauhnem thu kha a sawi a, ka haw ngai, haw ngei ngei ka ngai a ni. He mihring tenawm hi tunge ni tih hriat ka ngai bawk. Police hnenah pawh ka report ngei ang. Thil sual titu chuan a tihsual man a hmu ngei tur a ni. Ka awm hmunah chuan ka inseh ruh bap bap a, ka khur der der bawk. Hei erawh hlauh vang a ni lo, thinrim vang zawk a ni. Kan principal biain inthlahrung tak bawk chuan chawlh ka dil leh ta a, ka inthlahrung viau na chungin tun tum zet hi chu phal lo pawh ni se ka haw ngei ngei dawn a ni tawp mai. Chu em erawh ngai loin ka haw chu min phalsak ta a. Zing sumo ticket hauh tura a tlai mah mah tawh vangin muma lo zet chuan ka muhil a, khua rawn var ve leh sumo chhuah hmaa nan ngei tumin ka tho a. Ka leng ve leh zel bawk nen lawmawm tak a ni. Thawmhnaw mumal ka keng lo a, ka zangkhai a, a nuam let ling phian zawk. Aizawl kan luh a, counter kan thlen rual rualin ka chhuk a, Aizawl Civil Hospital ka pan ta nghal a. Ka nau chu la harh mumal lo a, tunge beih kha ka zawh ngai ni. Ka nu hnenah ka chhuah leh lawk tur thu ka hrilh hnu chuan hospital thlang lawka police station ah chuan ka lut nghal a, Ka vawikhat luhna ni bawk nen a zamawm lek lek thei hial a ni. Dawhkan lo hnai ber chu ka pan a, FIR theh luh ka duh thu ka sawi nghal bawk a, min ziah fel sak hnu chuan thil thenkhat min zawt a, kan zawh ve leh keipawh ka chhuak ve nghal a. Tichuan police lam te nen chuan kan inbe pawp tawn zel a, buaithlak ta ber chu Rina rawn harh chhuakin a sawi, amah beitu kha mipa chu ni ngei a, mahse kan rinhlelh Pu Hmuaka erawh a ni aw zawng lo. A nih chuan tunge ni ta ang? Kan hriat ngai mi pawh ni lo. Kan lakah kut hlei em em si khan engvangin nge kan tan buaina a siam? Kha pa bawk kha a hma zawng zawng pawh a inhnamhnawih a nih ka ringhlel hmiah bawk. Chutiang boruak kan nih tak nuai avang te pawh chu niang kan misuala chu a reh leh ta hmak a. Rinrina pawh a pawi thei chin thleng lo a a hliam chu vanei tak a ni. Tel hrang hranga lan danah a ngaihthat thlak tawk takah chuan damdawi in atangin kan chhuak ve ta bawk a, in lamah kan tawm chawt a. Keimah hlauhthawnna a awm avangin Puipuia hnathawk pawh khaw en lai ngeia in lo thlen thin tur tih thu chu ka chah ngun ber pawl a ni. Police pawh chuan hman han la ve bawk thin tak na a, thu thar hriat tur thlawt hi awm thei lo. Bei a dawng lek lek tawh chu ni. Nikhat chu in kan chhuahsan vek lo thei lo a, Puipuia a hna a kal a ngai a, ka nu leh Rina an in check up bawk a, kei lah Aizawl ka awm remchan lai hmang tangkaiin Principal in tih tur min rawn siam leh si a, mahni tawkah kan buai hlawm khawp mai. Ka tih tur ka tih fel zawh chuan kal pawh kal chak peih loin ka kal hneng hneng a, ral atangin kan in pawh tala la inkhai tih ka va hmu thei. Hmanhmawh lo tak zelin in kawtah ka awm ta vang mai. Kawngka ka hawng a, kan thutthlengah ka thu nghal hnawk a, rei pawh thu loin fridge ami tui vawt lak chhuah ka pindana ka keng lut chu awi kan inchhungah tu emaw chu lut an awm chiang lutuk hai rual a ni lo. Ka nu pindanah ka lut a, ka pindan ang bawk. Ka naute pindan pawh chu ti tho. Ngawi teh, kan misual hian eng emaw thil zawn a nei ni? Eng nge zawn ang? Khawi emaw lai lunghlu emaw, rangka chak emaw kan kawl si lo. Sum ni se inah kan kawl thin pawh a ni lo a. Mak ti taka ka enkual ve lai chuan ka nu leh Rinrin an lo haw a. Ka thil hmuh ang an rawn hmu ve chu anni pawn sawi tur an heih cham kher mai. Heta tang hian a lut a ni maw tih pahin ka nau chuan tukverh darthlalang inla thla huau chu a pan nghal a, kei lah ka rilru no a chhuak a, ka tap lo chauh tawh. Kan nun dan hi a kham awm ve lulai tawh bawk a ni. Eng pawh ni se, kan documents eng ang pawha hai pawh ni se, mite awh tur thil hlu kawl kan nei miau lo a, mak tak maiin a duh hmuh ka ring lo ru hle bawk. Zanah chuan tui vak loin kan mu ta hlawm a, ka mumangah chuan ka nu hian thei leh thei lo hian min lo au nasa mai a, ka lo pui thei si lo, ka harh chhuak ta hlawl a, mumang mai mai tia ngaihtuahin mut leh ka tum lai tak chuan ka nu room ah chuan room ri ang ka hre ta tlat mai. Rang lutukin ka tho a, ka nu pindan ka lut chu jacket lukhum awm khum a, Rawmawl hlai ni awm taka a hnar hnuai lam tuam vek tu mi pakhat hian ka nu chu a lu khamin a hmai a lo nawr sak tawn tawn a, ka nu lahin a theih tawpin a ban a vai a, chu misuala lah chuan thah mai pawh a pawisa lo ang tih a rinthiam theih vek. Ka va hmu thut chu ka rak tuar a, Rina tho rawh tia au vak pah chuan engtia va tih nge ka tum pawh hre loin kan misuala chu ka pan a. Ka theih tawp a nain ka va su pup a, ka nu pawh lukham hnuai atangin a tal chhuak thei ta. Ka nu chuan a hrawk a dawm a, a khuh bawrh bawrh bawk a, engtin nge kha misuala nen khan kan khawsak ka hre lo. Ka nu chu rak tuar tuar a, Rina leh Puipuia koh chhawk a, Rina rawn lut tih ka hmuh veleh chuan ka thla muang sawt. Chumi rual erawh chuan ka pum a rawn thip nghal vawng vawng a, ka nu au tuar chu ka hria. Ka taksa erawh a chawmawlh a, ka khawhmuh a phe tial tial a, ka thu hnawk a, a thim ta. Ka mit ka men a, a eng lutuk chu melh ngam loin ka mit ka chhing leh rih a, zawi muangin ka meng leh riai riai a. Awi ka duat i lo harh ta ka van lawm tak em? Ka naute ka hmu lo. Khawnge? Ka hrawk a ro kher mai. Nu, tui ka lo in kan ti leh rih a, ka nu chuan nauin min rawn intir vat a. Chutih lai chuan Rina leh Puipuia an rawn lut a, Puipuia pawh a lu rawn tuam bar mai. An pahnih chuan min rawn nuih ver ver a, hmun nuam dun teh e. Kha misual phiangsen khan ka pumah min vit a, mahse a vit thuk hman lo hlauh, chu chu ka vanneih phah ta nih hi. Ka mutna bul an rawn thlen hma chuan ka mitmeng a zawhna awm chu an hrethiam a ni ngei ang. Rinrina chuan a aw then kharh kharh hnu chuan ti hian a sawi a, Kan ina buaina neuh neuh rawn siam thin tu kha Lalawmpuia kum 23 vel Kawnpui a mi ni a, ruk ruk case avanga tang tawh a ni. Pahmuaka khan lo bumin Awmpuia hnenah chuan keini hian a in kan chhuhsak angah leh dik lo taka puh avanga Tang angin a insawi a, a inlak letna a puih phawt chuan pawisa tlem a zawnga pek tur thu te lo tiamin a lo bum a ni awm e. Thutak emaw tiin jail atanga lo chhuah hnu Pahmuaka tan lai si khan buaina a rawn siam tan zeuh zeuh a nih kha. Min chheih buai theihna tura ruahmanna vek an ni. Kan in a lut a, kan in lo hai hnawk chiam tu pawh kha Awmpuia bawk chu ni. Jail atanga rawn chhuah ve leh Pahmuaka khan khanga kum 12 chhung lung in tan kha phuba rawn lak tumin a rawn kal a nih kha. Ka nu pindanah lutin tha lo tum a, a bak chu hriat kha mi rawn nuih sak a. Ka nui rawh ngawi reng thung, kan reh thiap a, Puipuia reuh chuan a zalen rei lo ve sia, jail bang a liak leh ngei awm sia a rawn tih chuan kan nui ta dar dar a. Ni thum a ral hnu chuan kei pawh indim takin in lamah ka inenkawl thei ta a, kan dinhmun kherh tak avang chuan ka hna atangin ban ka tum lek lek a, mahse ka nu bawkin a remti leh lo. Dam tha ver vawra ka awm thleng chuan ka nu duatna ka dawng nitin a, a chang chuan ka lung a chhe lek lek fo thin. Ka pa kha ka ngai a ni. Thla thum dawn mai ka chawlh hnu chuan kum tawp exam a hun dawn mai avangin let leh ngei ngei ka ngai si a, chumi hma chuan tih tur ka nei. Ka hma gate lian tak chu ka thlir vang vang a, ka pen hnai hret hret a, ka lut ta, ka hmuh duh pawh ka hma rawn in la ni. I hlim em? Ka zawhna hmasa ber a ni. Min chhang lo. Hlim takin awm tum ang che. I duhthlan lamah kawng i zawh a. I tum ramin a hruai che a, i lungawi leh si loh chuan khawvela khawngaihthlak ber i ni reng tawh ang. Ka duh ka sawi zo ta. Ka awm chhung zawng chuan a tawng lo. A mit hnuai val kalh te chu ka hmuh hmaih lo a, ka mit a en ngam lo tur khawpa dawihzepna in a hneh tawh zia lah ka hmu chiang nasa. Hei leh chauh hi zawh ka chak a, engvang nge ka pa kha min laksak tih hi, mahse ka thei bik chuang lo a ni. Hma takah ka tho a, thlasik thli a thaw vawt vur tawh a, ka ken tur ang ang te ka tihfel zawh hnu chuan stand thlenga min hruaitu tur kan taxi hire lam chu panin ka nu leh ka naute chu ban vei lap lap chungin ka pen hlatsan zel a. Taxi chhunga ka thut luh hnu chuan ka pa kawr min leisak chuan intuam hlunin driver hnenah chuan ka lang lek ka ti a, driver pawh chuan engine a start ta nghal a.